ni tin ISUA nen ngai thatu zong te in zawa in tuk thar chibai kan buk le vek cheu tukina chuan eng Thuamin in Thuamang u ti kan ngai thla ho le don ani rombung som pathum chang som pakhata changa som pahni tunlai thil zia in sia tawang le mu hil tho har a hun to tak zet ti in sia tawangin chu ka soyani tuna chuan kan rin tir lai ai khan kan chandam na chu a hnai ta jok si a zan hi aral lek to a khwa awar don ta e chu wangin thima thil ti chu paila eng Thuamin I in Thuamang u ni tin mai hian kan thi ni kan hnai tial mai ba ka hian khovel zia hi kan ngai to chuan swal la in lulin na khovela kan chung hi arei to don lo ti hi alang rengani hun nunga thil lo thleng tur kan Bible in min shilte hi kan tong chho mop to mai si a in renga kan lo chuan lalpa hi kan in rin lo huna alo kal don si a chan chhia kan chan lo na turin in pei renga kan ngai ani mishing te hian pathian nen thlen nan fel na reng kan nei lova kan mamo kan fel na ni tura min mangai na awanga pathianin afapamin pek chau lo chu wang chuan Krista a eng Thuamin in Thuamang u mishing hlui chak na swal chitin reng te chu ban sanila moi takin chhuna angin Krista chuan in Thuam to ang u Krista ISUA lo chuan thiam channa kan nei mia silova a chelama hun nunga thil thleng tur pathian thu in alo soilok te a kan la cheng rengani chuan engti khuna chia nge kan lalpa hi alo kal don tu man kan she silova Krista nei lova kan lo omani chuan apoi ti hian zia anei to lovang in chirin zia anei to don silova hun cha kan la nei lai hian nun na kan nei theina turin lalpa ipan mayang u nakin ti in muan a hun lova kan malam hun hi tu man kan shelovani kan khovel boruak mai po ni lovin kan ram chunga sarthi na thleng na satakara hian telve theireng kan ni si a engnat na in nge kan thi don po kan shemia lawani hi rei takdam tumwanga rei takdam ta an lova kan nun na chungchanga hian thu pakhat ma kan nei lawani kan mamo berlal ISUA hi pan maila anin min lo ti thiang hlimang ama chuan kan mamo engkim kan nein ashwai na chuan thlaphan na thiam lo chan na a lo khovel hi chu achak na chopin aboral mek ani si a Krista a thlamwan na dik tak chu nein chatwana nung turin a hnen ipan thua yang u thisena min le to tu le min nei tu hne na nge hian kan him na turin I in tulu chewang u Johanna thon khat bung ni changsom pasari khovel hi achak na te chopin aboral me kani pathian du zong ti tu ero chu kumkhwa in a rengang ngai thatu zong te lalpan malsom vek cheu ro se amen